Camille bunga na atangin Armandiu vala chanchin chu kashale talok lova nima sela ale lama Margaret chanchin chu kashe jingle thungmai in lo she ve to nga yem enge mo chang hi chuan kan mi hriat ngai manglek lo le hriat chian po kan thlak hlel em lo mi then khat te hi ama hun zonga mi soi kan lo ngai ven vak thin lo wang po ani mai thei intiam rual ang hrim hian mi hian an soilar thar ta thut mai ni akan hriat thin tlat hi chutiang chuan an thil lilam ni atang khan Margareti chanchin hi karin lo tak tak mi hnen atangin ka hre chuak ta a ka hriat zin pau le ama Margareti ne na kanin kung kai na hi a hnai zual sau hian ka hre thina a hming kan soi chu apiang hian ama lai nat na le ka khongai na hi a zual ta sau mai thin bok ani ke ya po chuan Margareti hming han chin chhuah mai chu ka jing ve ta a hming kala soi pui ngai hlek ro hna te hian titikar laka taka Margaret gotai anti nu hi in hre to nga yem te ka hanti vele chop zel maya tumo Camelia nula anti himo ti hi mi milo chhon na thu ani deuh bera chuta kan ti zom zel kalmang chu hetiang deuh hi ani thin ni the lady of Camellias anti mai hi hre bok don lom ni ilo thei ve to em ni a nula fel tak zonga ni ome chu chau chumo ni chi alove nula tamjok a ina finga arong bol du dan ngai to in leinat na konga po ni nalama a an puidang te a in ami hring zok ome chu lo chu chanchin bik deuh hriat dang ina yem kanlal upamin baron dizi a eida mia adang le atop lama tarhur pakhat duikof uai khan atanei tamia nula angin a en chia tak tak emmoni le achia le chia lo phei chu ka hrelowa tlang soi chu an nia lom a thu hrimin duik putar chuan he mi hur laka hian anei engma a uilova mong lamina ro a rel lo hi chuan mi hrang laka mi pa tu ma hi chu ti takin kan thil phal pe ngai hleinem chu tiang deuh chuan kan ti chu akal zui thin chu tiang kong hoi deuh hlir chuan kan ti chu su thla thin ma se Margaret le Armandiu vala inzol dan chu ka hriat du ber ani a chumi ke uchwa tum chuan mi hi kadop kwal thina ni khat chu nulami deuh mai pakhat nen hian Margaret chanchin kan soi dun le a chu pa chuan niamole athi chu ka ui angrengut mai alo tia ke chuan atlangwal pakhat ming chu Armandiu vala antia ni lom ni kha ka antia ani chuan ani ve khamule atia ke chuan Armandiu vala chu mi eng ange ani a ka hanti zuya ani chuan mi eng ang ani ka hresan palo asum nei chun tlem chu he nula chunga hian a khorala atopa achwa tausan ta nge ani ome an han in then le ta chu atlangwal pa chuan atwar thiam lo hle nge ni in an soi ti in min changa ke chuan a mei chelam thung chuan eng tin nge ti in ka han bo zuya ani chuan anula po chuan angai zong hle ni in an soya ma se hetiang mei chelaka hi chuan hmangai na engte chiam han be sei thei tur om hek lo le a in ti vui tok chau turin anin hmangai hi ani oma thik thu chemi tan chuan hetiang nula nei hi a ha thlak thlon mai ani oma sin mole atia pe chuan ani le Armandiu wala chanchin chu hriat zuina in yem ka han ti le a ani chuan neilo Armana hian tharuk thwar tham vel chu Margaret hi thingtlang kho a chen pui ni in an soya Paris khopuya anula zok alo kirle chuan ani Armandiu wala chu atlan bo man to ni in an soi ti in mi chang ani ke chuan Armandiu wala chu ka hmule talok bik lo buka anula thi sar hula ya anle khabu in ngai hrui kanin pek kir lai khan alung puam thar le in ti khan amit tuya ron thla da thar mai te ani hi ka han ring thar le rum mana Margaret chu ader po a hria zui le to lo te hi ka han ring le thul nima sela lelama chuan mi thin lungzau chi po lo ni se ti tak tak a an nalai chu a om ve tlata mi beidong le mi ril rulet but mi te alo ni phei chuan a hrisel na lamin alo tuar zo mang ro te po ani mai thei buka alu sun lungleng chuan a thi pha dai to te hi alo ni mai thei bok ani engpo ni se ka du'a ya thukin armana chungchang chu kalo veita a han soi angkhan Margaret ne na anin kara thilung chiat thlak le run thlak tak tak engemaw alo omani te karing veta a thoma han re tak wang na chuan
ka ngai ati thalo zual tel tel ta boka tutia ama arman diu wala alo len le taxi lova chuan keima zokin awa zon chhuah zai chu karel thuta a omna hmun hing ka hretlat lo maya mi ka zola in an lo hrehlom bok heklo kamang ang chuan margareti in lua hlui riu di an tin thlera in number kuana khakawa pan le ta chot maya margareti chokidar hlui khan armana omna chu a hriat ka be sei dewani ma se chokidar thar alo om to a kati ngai na hrelo chuan margareti an phumna thlan mual ka zot ta chot mai thunga mon murder thlan mual ani thu min hrila thlasik vur kian hnu ni pui thok tan tir hun lai ani a adamatena athi ate an ngai sak thar le hun lai ni in ka sheboka thlan mual lampan chuan ka kalta a kalpa chuan margareti thlan omna mel hmanga tangin armandiu wala lung len zui lo chu ka hre theinga tang mole anula thlan atlo ngai lo ani po in atlo lo na chantal ka hre chuak theinge yang ti in ka ngai tu adil ru a mon murder thlan mual en kol tu pa chu a ina ka valu khunga february ni somni pahni a nula pakhat margaret gota hi an phum na thlan mi ko hmu turin ka han ngen ngala ani chuan le khabu chu akewa margaret hi thlan mi ko hmu turin acha a chu huan pu chuan in thlan sui chu ka hria alom han hai rol ani nem achunga pangpar chuan thlan dang pangpar a ang ve lo ati tabor bura ke chuan a thlan chu en kol hran pa em ni a ti in ka han zota huan pu chuan en kol hran pa ami cha tu tlangwal thu ang che zelin kalo en kolani ani tukvek hian thlan hi ron ngai to in ron ngai saklom se a that don nen ti in mi changa thlan in tlarkara an kan kwal ki koi fe nuwa chuan huan pu chuan heile enge ang iti atita a in bichil tak mai kongjong nei deuh mai si apangpar anda na hun hi kan han thleng ta a marble phek var hi lo in phun lo phei se chu thlan ani ti po hria thar sa tak tur hi ani a thlan chin chu thirpal hian an lo hunga a hung chunga chuan camellia par var chi hi an lo da khat tlata huan pu chuan engtin nge ingai ve a han tili a ke chuan nal khop mai ti in ka changa ani chuan camellia par a han vuai vele hian adanga thlak le wat turin thu mi cha ani a han tili a ke chuan tu in mo cha che kati a ani chuan heta alo kal masak tuma tap chuak khong mai tlangwal pakhat hian he nula adam laia abial pa hi ani karing he nu hi adam lai chuan a in then ler ve hle thin ni in an soya a mel po a thakher ni in an soi kapu nang po hian i hre ve thinang chumo ati a ke chuan hre ve boke ti in ka changa ani chuan a thlan ron kan tu tlangwal ang bok chuan mo ati a ke chuan ni su biak po ka be ve ngai lo kati a huan pu chuan chuti chung chuan a thlan i ron kan ve du amo iwa han ti thavele he nula fahra tak mai ron kan tu te hi thlan mual chen chereu thampo an tling lova sin ati a chu mi hian an ron kan ngai no na nge katita a ani chuan kan ngai lo voi khat ron tlo tu kan tlangwal tra bila ti chau lo kha chu ti in mi changa ke chuan voi khat chau em ni aron tlo katia ani chuan ni ma se alo hole huna chuan aron tlo le nge yang tuna ri chuan miss margaret gotia rilai zon nu kanin thingtlang lama athang bori ani ome ati a ke chuan enge alai zon nu chu wakana ngaya ka hanti a ani chuan arwang phum son phalna hi avadil don ani ome ati a ke chuan heta a inzal hi an du tok lovim ni a kati a huan pu chuan thi to hnu po in leina na kan nei zui wang hi alom thlan mual ram lei kanin dai to lo awangin helai mun hi chu kumnga chung le katan a hau thei ani chu mi bak chu tu po in a man chil thei mai ani a ruang dang ron phum nan ma sela soisel thei ani to lawang pia dewa son thlan hun lun tur ram lei tur oma kan tlangwal hian ruang hi chu mi huna phum son chu atumani chu lova kan tlangwal ati ang lo ngai mo tham tur tingin soisep engemaw hi a awm bawk ani ti in mi changa ke chuan eng angkunga soisep mo kalo ti wata huan pu chuan le mihring hi kan lo mak thei khop maya ni china ka soi to ang khan he nula margaret hi adam lai khan mei chiat mi patna konga soi tham hi alo tling ani oma ma se hei tuna chuan athi fel to in han eng to wa han diriam zui tlak eng ma om to lova
mu pha ka an eng to thei ber tur a thlan chunga camellia par hi ni tin ka da ani maya chula chu an huat phak tur a om si lo poi hi a soi lo te to asin mole nima asela avela intimilian intimitak in phum ve te hian he nula dam lai chungchang hi an han hre chuak ve ta a kan milai nat te ruang bula zal tla kani lo min ti hming chhia min ti bol hlo ti a zong in kanna ti a zong in kanna vi chu an kherta ani mir thei then khat thi ti ang boka thlan mual pon lama phum son tir an ro thial ani ome ke hi chuan chu tiang ang rot tu te laka chuan tong hi kalo sum kar bik lova na deuh hian kalo chang mai thin ani ti ema chuan kan milian ho hian dan zo kim nan an ti nge runda la an ti zok po ka sang lova an leina te thlan ron kan turin kumtin voili chu an lo lang ve bok thina pangpar te po an ron keng ve bok thin an milung du te nga ya mit tu an sen tam zia te chu an thlan chunga chuan an ziak kur ngai ngoi thina ma se ti tak taka chuan mit tui far khat po an seng phal si lo he nu thlan chunga ui ho lova amit tui seng tu kan tlangwala khan a sem ke fek ani ta ve ang ke hi zongin tunge ani chu ka shelo na nga he nu la thi to hi ka ngai na khop mai a thlan po ka thei anga duatin ka enkol thin a camellia par nen ka ta chei bik dewa he thlan muala mi thi a zonga hian ka mi thingai nat ber ani hial ome atita a chupa chu ka han en thina athu soi chuan ka thina khoi riau maya ka thin lunga dek phati a hria ani ang chu hetiang hian a han chhun zom le ta a he nula chunga hian milian le mi hausa pa le fa te po anin tlakralin an chiat pha hial to thin ni in an soya pathian biak na na an tangkaro thir tlangkhat sen so po an ui thin don nen he nula laka hi chuan an nei sum zong zong an khoral phal thin chu ani oma pathian biak a in ama hi an bezok ti na ani maya chuti ani si a athi nuwa athana pangpar kenga voi te khat ma an local du talo hi chu makzong ka ti top theilo ma se thu tul lo ka soi thui lu tuk ta deve miss margaret ti than ko mu tur che in min tira hei kanin ko mu ta chu ani a enge du dang te ilana yem atita a ke chuan pu armandiu wala chen na address hi min hril theimia lomo katita a ani chuan theimia le a chen na ani phei chu ka hrilova ma se thana pangpar chulvele adang leile na tur poisa kalam na ber chu ani alom ati a chu mi address chu min peta a ane na lom thu ka soi hnuwa thlan chu voi khat ka han mel le a chhunga nula mel thatop thang thin om tamai chu eng tiang faka vin cheto angmo ti a suang to azau pa hian kanir soka ka kir le ta a huan pu po chuan min ron zui zela chutia kan kir dun lai chuan huan pu chuan kapu diu vala hi mudu emni atita a ke chuan du e ti in ka changa ani chuan alo la hole lo ani karing lo hole to ni se zong than hi aron tlo nge yang ati a ke chuan margaret chu theinghil ila ring lawamo ka han ti a ani chuan ringlo mai po ni lovin a hriatin ka hria ti in mi changa phum son adu na chan po arwang hmu le adu wang chau ani ti ka hria ti in mi changa ke chuan eng ti ti a chu tiang dai ring thei nge ini a ka ti a ani chuan ama nge in a soi to alom alo kal trum khan eng tin nge a mel ka hmu le thiang o ati a chu atong chwa masak ber ani forle ngot lo chuan a mel han hmu le ngai na om hek lo forle don la in dan neu neu enge mo zom hi alongai thina phum son ani don lek pe chuan a thia chung te phalna lak masaka police inspector mit mu nge ya phum son angai thina ni ti in mi changa ke chuan chu tianga margaret i ruang phum son phalna tura la tur chuan emni thingtlang kholama diu wala chu awazin ta ka ti a huan pu chuan chia ti in mi lo changa thlan muala tanga kan chuak chu diu wala chen na hun ni a min hril chu ka pan vata alo la holova ma se a ho ve le amiron kan vat turin thu cha ka hnu chi a atuk loka chuan alo ho thu aron soina le kha chu ka hmule chok chil tamaya ma se azin ha em awangin a hne na valeng jok turin mirun so mani